Tun hnai maiah ui thinthang chungchang a lar hle mai a, hei kan hriat angin Covid 19 hripui a leng a, hemi tang hianin eng nge ramhnim damdawi pakhat ui thinthang lo lang nawlh mai a, ui thinthang hi eng nge nih chiah a tin Covid 19 tan hianin a lo tha teh reng em? Engtin nge miten an lo hman tawh dan? Eng nge tih te a tawi te a sawi tum ila. Puithin tang hi a scientific name chu Houttuynia cordata tih a ni a. A hnah hi hetiang ang deuh hlek hianin love sign a ni a, hei erawh behlawi a ni a. Tin, hnah hi a hnah a par a ni a, a par hi a var a, enge tiang. Hetiang a par te mai ang a petal hetiang hi a var a, pali atanga paruk a awm a nih chu. Tin, a rawng hi a inthlak danglam ve thei avangin chameleon plant te, rainbow plant te pawh an ti thin bawk a. Tin, Japan, Korea leh China velah tam hle a. Tin, keimahni hei North East ah te pawh hian a awm ve a. Khasi ho khuanin Jamardo an ti a, tin Manipur ah chuan Toningkok an ti a, tin Assam ah khuan Masundari an ti a, tin eng atan chiah nge damdawi tan chuan an hman chu ka hre lo a, chawhmeh ah te salad ang ah te chuan an hmang ti a, tin Puithinthang hianin eng nge hi antivirus leh antibacterial a ni a. Antibacterial tih awmzia chu eng nge natna hrik tihhlum theihna a nei ve tihna a ni a. Tin, antivirus tih pawh virus do let theihna kha puithin thang hian a nei ve tihna a ni a. Hei vang te pawhin a ni maithei a. Severe Acute Respiratory Syndrome kha khawchhak a leng. Khami enkawl nan te pawh khanin an lo hmang tawh thin a. Tin, polyphenols a pai te hi antioxidant chak tak mai a ni bawk a. Puithin thang thatna pakhat chu inflammation kan tih hi hei hi a ti zia awm thei a. Mizo tawng chuan na leh vung ti mai ila. Kan taksa infection a lo awm te, enge kan inthiam palh te emaw eng emaw a awm khanin enge a lo vung a, khatiang a lo na a, khatiang kha inflammation a ni vek mai a, kha kha a tizia awm thei a. Tin, pakhat chu puithin thang hianin lymphocytes a ti tam thei a ni. Lymphocytes chu hei thisen var kan tih mai, white blood cell hi a ni a, hei hi taksa venghimtu, taksa venghimtu khawl puitu tangkai tak a ni a, hei te pawh hi eng nge Covid 19 tana a thatna tak tur pakhat chu niin ka hria a, taksa venghimtu khawl tichaktu hi kan mamawh em em a Covid 19 do tur chuanin. Tin, Puithin thang hi cytokines hnathawh a ti tlem thei a ni, a ti ziahawm thei a ni. Cytokines kan tih chu hei tun hnaiah pawh Covid 19 ah cytokine syndrome kan tih te pawh kan hriang a, hei hi a hlauhawm em em mai a. Hei chu eng nge kan taksa veng tukawl khawl hi a kal sual ve thin a. Chumi kal sual chuanin eng nge kan taksa cell tha lai te kha a bei ta vak thin a ni. Chu chu kan taksa thil huat te a lo awm a, allergies te a lo awm hianin cytokines kha an siam vak a kha khan taksa bei a, mihring taksa a tlin lo a kan thi mai thin a ni. Chumi cytokines nge tam lutuk tur chu tizia awm thei bawk a ni. Tin, puithin tha hianin thisena thlum, blood sugar level, a ti hniam thei bawk a. Tin, kan taksa in insulin a hman tangkai theih nan min pui bawk a ni. Tin, puithin thang that leng tur chu emi hei Covid 19 pawh chuap khawih a ni a. Puithin thang hianin enge chuap atanga khak tih chhuah, khak chhuah ti chhuak a pui thei a ni. Tin, tiang atang khanin an chhut an chhut ila eng nge Antivirus kan tia virus do let theihna a nei an tih avang hian virus kha tihlumin covid 19 virus te pawh nge a tihlum anga a tidam ang tihna kha a ni lo tih kan hre thei anga tin mahsela antivirus kan tih te pawh hian virus hi an va tihlum tak tak lo a mahsela tam tak te chuan kan taksa kha a ti chak a kan taksa ber a chak chuanin virus kha kan do hneh thin a ni. Tin, ka tia tan te pawh khanin uithin thang hi tangkai an ti rin thei a. Tin, nichinah khan kha cytokine te pawh a ti hniam thei a, tin thisen var te pawh a ti tam thei a. Kha vang khanin tangkaina chu nei ngei chuan a rinawm a. Tin, kan lo ina kan lo ei duh a nih pawn enge taksa tan a puina leh taksa tana that lohna a awm chuang lo a. Chuvangin miin Covid 19 enkawl nana lo hmang anih pawn engmah a pawina awm awmin a lang lo. Tin, a lo tha lem lo anih pawn side effect a nei chuang lo a ni. Tin, a hnah hi a pho ro theih a, hnah pho ro kha an chhum a, a mi a tui kha thingpui angin a in mai thei a ni. A hlang a in chuan a har a thang ve a, a hming ang deuh hianin enge nimbu tui te emaw khawizu te emaw telh mai thei a, a in dan turah chuanin a pho ro emaw a hnah hring emaw hi tui no hnih hi chhum so bawrh bawrh ila, chumi a so ah chuanin thirfian te khat emaw thirfian te hnih emaw i telh ang a, ka kha minute nga atanga minute sarih vel kan nghak dai ang a, ka kha in mai theih tur a ni a, in mai thei a ni a, in a hlanga in a har a nih pawn nimbu tui te leh maw khawizu te pawh kan tel thei a, tin kan ramah hianin nge ramhnim damdawi te hi a tam kan ti a. Mahse ka ngaihtuahna lo awm chu Uithin thang te hi Covid 19 tan te hian lo tha viau pawh ni se kan indaih dawn lo hle ni hianin a hriat a. A chhan chu naupang khawiah nge Uithin thang lo tha viau pawh ni se la hmuh tur hi a vang tawh a ni. Kan ram hi kan ti che reu zel a, enge Pathian siam kan chhehvela damdawi te kan tihchhiat zel avang hianin Nakinah phei chuanin Mizoramah a awm ve thin tih hi kan sawi tur a la ni mai thei a ni. Chuvangin enge tun Covid 19 leng chungchangah hian kan taksa venghlum tu khawl tih chak hi pawimawh em em a, tin virus, antivirus, enge virus do thei te pawh hi thlai zingin an awm ve a, kan hmuh theih mai zingah chuan enge purun var te, Sawhthing te, tulsi te heng te hi hetiang a a tangkai hle a, tin tuilum hip te pawh tin hei hetiang pomegranate thei buhfai te pawh hi thei hrisel em em mai a ni a, a man a to deuh e tih mai loh ah chuan eng te pawh hi taksa veng him tu khawl ti chak thei vek a ni. A ta tang khanin eng nge uithin thang that leh that loh chu. Enge va finfiah a har a, mahsela miin an lo ei a, an lo in a nih pawn taksa tan a puihna a awm lem lo tih erawh a hriat theih awm e, a lawm e.